Hei veng hnuaiah speedo drive leh khedil frame tih vel side mounting tih vel thlak leh dawn a ai mounting thlawng phawt ang mounting thlawng phawt ang hei thlawn ngei ngei ngai lo spot ka ring lo maw a vir em kha lamah khan vir lo maw kha kha players ka khung e i lo la i lo la chho kim em A tlak hunah sawi mai rawh aw. Maw? Ni herh chin la tiraw? Aw a dik ve tho mai. Umm candle frame thar kan vuah dawn. Hei. Hei kawi bawk a. Chuan chuan Sam mounting thar khi a ngai dawn a. Thar khan doubling vel hi ti nghal vek awm ni. Um ti nghal vek. Lema sawn a uam rawh. Dam a ngai dawn. Nat khan man rawh le a pahnih khan maw chuan mountain kan kil ang dik zet tah mai ang maw hei kan type phawt ang aw chak e. Nang maw nei hai chu ni lo ang chu maw am hai phone le lo ni hi tay don đi ô dom thấy anh em A thla zuk dah rawh. Eh. Mi che mi mi che soi chu ko wai in nai. Kan lo rel che lo thleng chiah. Hmalam aw a hma hei lo thawn dar rawh buite hau thawn dar rawh a hma lo dum ni rawh hahthlak hei pawh hi e hei tlai lutuk a hlawh kan kat ang. A hlawh ka ta ngai. Camera chu lo pawt do ni hian lens. Zan ka haw tlai sia ka mu leh lawk thei lo a dar thum thleng Netflix ka nen a aw. Zingah min lo phone tho a Famkima. Zan reh chuan a thal tuk. Le. Hei a rah vak chi lo ang. Enge mawni ek ania eng ek tak nge kan hre lo. Kan chhin tawp ang a. In kal in kal ui ve vek ani mai. Nunna nei ek ani mai. Eng Ngaro ring ring ka la hmang a mawna hmang zo che sensor khan vuah tawh lo tiraw kha chu vuah tawh lo mai ang. Thawnthe kan vuah leh mek hi mawle aw. Khaw gear kha. Hei vuah thiam an ngai khawp a. Vuah awn deuh chuan first gear ah chiah thlak thei ni mai. Englo kan zuk um zui englo. Aw. Sa ropui si kha. Sa. Zat ei via kei pawh wall bing atang ka lo kual a. Pu Hruaia lo. Thingpui phut lo ti leh mi. Lo thang sum sum a. Ti leh teuh ni maw. Ani pawh hi a chuan hi fum ve deuh than maw. Amah chuan hei hriat sawi la chuan a duh lo. Ka record vek a ni aw. Muang ve deuh than a. Ka hma zuk phur chhuah lawk ngai dawn. Enga? Ka hma zuk phur chhuah lawk ngai dawn. Khawiah? Hre lo. Thil hmu duma englo nge ni a kam ringawt chu. A thep a mi? Hei thep ve. Hian pump chu i lo la lawk mai dawn mawn le? An pump a nei lo. Hei nei lo maw? Ang chin nge ni la thang le? An pump lampang chu ka hriat. Mana socket et kemo pe lawk mai. Englo chi kha tha i khawl ang chi kha maw? Electric. Aw electric ang chi kha. A to ve reuh lut tuk a. Kut a pump ha ngai lo a. Umm an nghet lut tawh an hnawh lut tawp a chuan on na awm maw? Aw a pai thei lek tih chu hei power bank te a tang vel lek hi aniang. Nia buai thlak a charge ve thei ta mahse maw ama kha. Umm enge aw mawng thing ei first ka vawk phawt la maw engtia spoon vawn tur tih dan awm mai ang. Mounting leh khedel frame kan thlak zo hei keng kam leh dawn a a kam ngheh loh vaih chuanin fork a lut chho pawk a ri mai thangang deuh khanin A kang em? Lak chho dawn a, a hnung an ti buk leh teuh mai dawn ni. 24. Eng. Khalh lovin a lo dah rei tawh lutuk a, a ke hma thep vek a alloy atanga chhuak tura siam tir turin an kalpui mek a, chuan kan sawi duh pakhat chu helai a hnung lampang brake hose pipe hi pawimawh deuh mai aw hei tuna kal dan hi hei brake hose pipe a ni ta a chuan. A ke vel kan siam tir a, an thlawn leh keimahni kan lo tih ve hian hemi brake hose pipe hi hei hemi soccer helai hemi soccer kilhna hnuaiah hian ten a kal tur a ni ta tian fel fai deuh nen tlip tur a ni ta a ni. Chuanin chu chu a hnuaia kal tir lo hian hemi soccer kilhna chungah hian an lo kal tir leh thin a, a chunga kal chuanin helam hi lo chhuak deuh vang a, chuan disc ni hian a inhnaih tawh khawp thin mai a brake hose pipe kha. Chuan an tlan kan an suk vel khanin ih ami brake hose pipe kha a hrut a hrut a disc khan a hrut pawp vat vat thin a ni. Chuan chu chuan brake fail a siam eh thin a. Chu chu pawimawh khawp mai hemi soccer kilhna ih hnuaiah hian kal tir ngei ngei tur a chungah a chunga kal tir chuanin ih brake hose pipe a hrut pawp vat zel chuan helai hi hetiang clip vel hi ih kan theihnghilh leh thin bawk a ih keimahni ka lo khawih emaw hmun dang velah te a ke siamna velah te pawh nen ka lo khawih tir hian enge clip leh ngei ngei tur nia kan clip loh chuanin he lam hetah hian clip a awm bawk ta chuanin chu pawh chu kan clip lo anih chuanin a tyre hian helai hian a hrut a hrut a a hrut pawp vat zel a chuan khami pawp kha chuanin ih brake fail tawp a ni mai aw. Kan siltir zawh a a nung thei lo te emaw ruain a lan deuh a ih a nung thei lo ang chi te a nung pawn misfiring han awm tlat ang chi te kha eng nge chhan kan tih chuan pakhat naah chuanin he hemi plug cap plug cap a tui luh thin vang hi nia khami tui luh kha chuanin spark kha a siam hlei thei lo va chuan a pahnihnaah chuanin ih tam tak buaina zawk tak chu he lamah hian khami plug plug a tui a luh kan sil tir vel hemi an phuh tui a luh vel khanin ih hei a in drain na tur a ni ta a ni helai pipe hi helai kawte hi aw a in drain na tur a nia hemi in drain na tur hi bawlhhlawh in hian a hnawh ve duh khawp mai a chu chu chutiang a hnawh kha chuanin tui kha a in drain thei dawn lo va hemi engine hetah khan plug awm na in a tling reng dawn a kha khanin ih plug cap leh plug kha ti hua kha kha vang khanin spark kha a siam hlei thei lo va kan sil zawh emaw ih ruihna nan zawh te tui khatiang a nung thei lo ang chi te a misfiring awm tlat ang chi te ih khatiang vel kha a siam thin a ni chuvang chuan helai hi a kawi hi kan hmu thei ang chu maw a kawi a te khawp mai a thir zai velin a hawlh fai mai thei a ih a tlang hian thir zaiin han hawlh fai ila a nih loh pawn ih air na deuh a an chhem pawh hianin ih a tlang theih thin a chak ve deuh reng ngai helai hi a hnawh ve duh khawp mai a ih chu helai a hnawh kha chuanin sawi tawh ang khanin ih helai a chhung plug awmna chhung lehlam lehlamah sawn tui kha a thleng reng a kha khanin misfiring te nung thei lo te kha siam thei thin a ni chuvang chuan helai hi hawlh fai emaw chhem fai kha ih tih ve deuh reng ngai thin a ni.